Awle tun hi zan dar sawm chho vel a ni a umm hun thar veng lei tla hniam piah maw zo hnuai khami zawn thla a national highway national highway 54 kawng maw army kawng ni bawk khami khawthlang kawng ni bawk maw airport kawng ni bawk khami kha an lai tlang zawk a. Chu chu kan local council in thu chhuah an nei a umm kan zoom sin anga fiah thei ang em aww umm khu an lai tlang a maw vawiin tlai lamah khanin umm kawng thlang lamah khan an nawr thla deuh bian bian a video hmasa lama kan hmuh ang khanin lei min khi kawng chhak atanga rawn tlang avang khan tichuan tunah khuanin a chho lampang hi. Aw a chhuk lampang an chhuah hmasa ang an tia amaherawhchu chu khu a chho pawh khu ahh a rawn lut lampang Aizawl rawn lut lampang ho khu tunah khuan a rawn chho mek hlawm a khu motor lian ho tichuan a chhuk lampang a intlar thla erawh hi chuan tam lutuk lo a ih a chhuk lampang ho hi chu an chhuk rem tawh a nih hmel a ti hianin zan khatah hianin Mizoram ah hian truck hi maw. Aaa truck hi a za tel a rawn tlan lut a ni tih hriat ve mai mai a kan seng e umm vawikhat pawh khutah rangva mual leh phun chu a inkar bawr vel a truck a nge ni seipui kawng lakah a nge ni accident khan kawng a hnawh khan truck za tel teh meuh kha lockdown lai bawr vel khan thawk ahh zan khat thil thuah maw an intlar hman a ni. Chuvangin Mizoramah hian zan khatah hian Vairam atangin truck za tel hian rawn tlan lut tih hriat tur a ni a, chuan khu kan hmuh ang khuan a rawn a fiah lutuk lo a zan thil a ni a, ti deuh hian kan dah mai ang aw, a rawn tlan chho nguah nguah amaherawh chu vawiin chawhnu a kha video hmasa ka rawn dah ang khanin khulai lei min kha ih tla huk thei dun hmunah a la awm a, tunah khuan motor kal theih tawng tawngin a lai tlang chauh a ni a. Chuvangin ih fimkhur a la ngai a, ruah su lo mah sela lei khu a thawl a, ih tlan lai khuan a rawn ti deuh huk ang tih hlauh a fimkhur em em tur a ni. Chuvangin two wheeler te leh ahh eng nge ni mamawh tur lutuk tur ni lem lo kha chu la kal tlang lo mai la a pawi lo khawp mai che sualna a thlen loh nan maw. Zainah hian ruah te han tla leh se lang chuanin ih a hnawh leh nghal ka ring a keima ah hmuh danah chuanin chuvangin tunah hi chuan ruah a tla lo va ruah sur loh lai tak a ni khu a rawn chho nguah nguah mai a ni chuvangin tun dinhmunah tak hian khulai kawng khu hei an lai tlang rih a umm amaherawhchu. Kan khaw awm dan a zir a ni zel dawn a ni khulai kawng khaw chu tun hmunah chuanin a chhaka rawn la tawlh thla tur kha tam em em mai a ruah sur vaih chuan a rawn la nge hnawh thla huk thei a ni tih kha chanchin update helai kawng hi kawng pawimawh a ni si a kan chhawr tangkai hlawm si a tute pawn airport kawng a lo ni bawk nen enge ni khatiang te ni vang khan helai kawng update Ka rawn sawi lawk a ni tun hun hi dar sawm leh chanve bawr vel maw ahh sunday zan a ni a chu chu chanchin ka rawn update zawk a ni chu helai kawng lo zawh duh te kan awm takin mara chu rv lampangah kha chuan kal luih luih tur tihna a ni lo a nia chu lamah pawh chuan kal tam lo ila an taksa tan a tha a a him a chuvangin zawh luih luih kher loh tur tih kha tlangkawm nan kan hmang e aw. Khati zawng han em khawlh mai rawh se.